Vawiin hi March ni 12 kum 2024 thawhlehni a ni a, hei thlirtute chibai kan buk a, Manipur thuthar buaina eng ang nge tunah hian an hmachhawn mek dan te ngaihthlak kan han tum leh dawn a, hei tlawm ngaihchhuahin Pu Mual Zavatan kan channel kaltlangin report min han pek sak thin a, a chungah hian kan lawm a ni tih kha thlirtu mipui ten min lo hriat sak se, a chungah pawh lawmthu thinlung takin kan han sawi hmasa a ni e. Aw Pu. Hey. Ei biak hman maw? E biak hman e biak hman e. Chunga leh va lawm awm ve a ni. Chuan enge ni zanin report pek thei tur a awm em? Report thei tur a awm em? E Manipur-a chanchin kan hriat theih ang ang te report kan rawn pe leh ang aw. A nih chu tunah hian engtin nge buaina thil thlen mek dan te Min han sawisak hmasa la tiraw? Zawhna kan nei ang ang te pawh, inzawhna te pawh kan nei tur a ngai la tiraw? Awle, awle, awle. Awle, a hmasa in kan channel lo ngaithla tu Zofa khawvela awm zawng zawng te zahna leh duhsakna chibai ka rawn buk hmasa che u a ni. Hei, kan channel ah hianin Manipur ground report thil thleng kan hriat theih ang ang te report kan va pe kan rawn pe thin a, nangni ho pawhin min lo ngaihsak thin a, a lawmawm a. Chutih rual rual chuanin in duh ang hianin thu hi kan rawn puang zo lo a ni, kan thiam tawk lo a ni tih hi kan hria a, kan inthlahrung thin a ni. Amaherawhchu hei hnam rawngbawlna anga kan ngaih avang hianin Mutmawh hnar mawhin kan nei ve a, hetiang hianin hmun hrang hranga chanchin thleng te hi kan han dap kual thin a, chutiang chuanin kan thiam lo chung chung pawh hianin hei kan rawn ti hram hram a ni tih kha min lo hriatsak turin ngaithlatute kha kan rawn ngen duh cheu a, kan lo sawi thiam tawk lo a nih pawhin a ngaihdan kha min lo thiamsak turin kan rawn ngen hmasa cheu a ni. Vawiin lamah chuan Manipur ram chhungah buaina lutuk a thleng kan hre lo va, amaherawh chu nizan lamah khanin Manipur Zirivam lam Silchar hnaih lama keini Zofa ho kan awmna hmunah khatah khanin a ram vai Tenggol leh tuna UNLF ho ni turah kan ngai a, khangte kha a ralthuam chi hrang hrang te kengin nizan lamah khanin Sizang Mawngbung kan tih kha lam kha panin va beih turin an kal a ni. Khatah khan kawng lakah CRPF leh Assam Rifle hovin an lo dang a, kal suh u, in kal chuanin inkahna a thleng ngei dawn a ni an ti a. Chumi mai bakah chuan tuna kan unau tuna Lalpani Bawng Bazar vela darkar khat Meitei ho an awm hnua han kal hram hram tum te kha in duh leh lo kal rawh u, in lo kal a nih chuanin kan lo bei ang che u tiin Mawngbung leh Sizanga volunteer ho khanin CRP ho hnenah khan an han sawi leh a, a khanin CRP ho khanin in duh leh kal ula, in kal a nih chuanin in inbeih ngei dawn si a, chuvangin in kal aiin in kal loh a tha zawk an ti a, chuti chuanin Meitei ho pawh tichuanin Ziribam lamah an kir leh tawh tih kha chanchin kan lo hriat dan chu a ni a ni. Tichuan hei i vawiin lama thil dang thil dang kan han hriat leh pakhat chu Kuatha an tih Meitei khua Tengnoupal district a awm ve. Tuna Moreh atanga hmar lampanga kilometre 80 vela Meitei khua a ni a. Hemi hemi Meitei khua Kuatha Khuno an tih ah hianin in 78 in 80 tih bawr vel an awm a. A mihring tam zia pawh mi 500 bawr vel an awm a ni tih kha a ni. Hemi khua hi hal fai sak vek a ni tih thu kha kan lo hre bawk a. Tin, tuna Sugunu kan tih mai, hemi khaw bula Singtawm an ti a, hemi khua hi mihring awm tawh lohna niin kan hria a, hei hi vawiin lamah mite hovin an hal tih kha kan lo hre bawk a ni. A nih leh Imphal chhung lampangah eng nge Meitei te an in lungrual lo viau? Tih kha kan han sawi fo a, nang pawn i rawn sawi a hei kan lo ral hriat danah pawh chutiang chuan anmahni khi hmelma do kawngah hian min dona kawngah hian an inlungrual vak tawh lo nge ni? He ni a politics thila inbeihna vel mai mai zawk ni tih kha la min han sawi sak la tiraw? Hei Meitei ho hi han sawi leh ta ila. Tuna Arambai Tengol kan tih te Meitei Lipun kan tih te pawh hi Command and Control kan tih ang hotute thu awi lo pawl hi mi tam tak an awm ve a ni. A chhan chu Police Training Centre te, Police Station hmun hrang hrang hmun kua vel kha a ni bawk a, silai an lak chhuahna kha. Khatah khan i misual tak tak te pawhin khatiang silai ralthuam kha an lo la chhuak ve a, khang ho khanin I mipui vantlang an hmuhna theih theih a, mi hausa pawh a ni rawh se, motor neih te, a nih loh leh petrol pump nei te, industry eng eng emaw nei te, heng ho hnenah hianin sum lak dan tur hlir hi an ngaihtuah a. Heng avang te pawh hian Meitei ho Imphal khawpui chhungah hianin namen lovin an buai a ni. Nimin lamah te pawh khan kan rawn sawi tawhin ka hria a. Heng misual ho hi motor in an tlan a, petrol pump ah te petrol an duh tawkin an la a, a man an pe tha duh lo va. Petrol pump ah litre sawmli te an thun tir a, cheng 20 lek te an pe a, khati ang kha an ni a. Sum lampangah hianin sum hian in duh thawh em em a ni tih kha number one a kan sawi duh a. Tin, tun hma pawhin kan channel ah khan ka rawn puang tawh niin ka hria a. Meitei ho, keini Zo hnatlak Zofate kan awmna hmuna min beih tura an lo kal ah hianin ral hmatawng lama rawn kal, indo tura rawn kal te hrim hrim hianin ni khatah cheng sing khat an hlauh a. Tichuan an lo hliam palh a nih chuanin an hliamna an inenkawlna tur kha a hranin an dawng leh a, tichuanin an lo thi a nih chuanin Union Home Minister-in Cheng nuai sawm compensation hmu tura a lo puan kha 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 an lo ni a. Nimin lamah pawh khan kan puang tawh a. Chief Minister Biren Singh-a in te pawh kha i an lo va hual a. An u leh nau mi tam tak a thi te kha tunah hianin an luman hmuh dan tur an ngaihtuah a, mahse mithi an ziah te zingah khan an tel ve si lo. Khawvel hriatah mi chu tiza kha tiza meitei lam an thi tih hi han puan chhuah turin an tlawm ngai leh bawk si nen. Hetiang khan ni avangin anmahni chhungah hian tunah hianin sum mamawhna hi a nasa tawh khawp mai a, state buhzem delh chilh mah ni se, a ram vai tengkawl ho lah hi an han sawi danah chuan mi sing nga vel an ni a, heng ho zawng zawng hianin ni khata an ei leh in tur te, tin chu mai bakah tuna relief camp a awm hi i nuai an la chuang daih a nia, heng ho zawng zawng pawh hian ni khata an ei leh in tur te hi a na mai lo a ni, ralthuam an lo mamawh bawk nen khatiang khan ni avangin Meitei ho hi anmahni chhungah hianin an buai nasa khawp mai a, chutih rual chuanin bjp lam atang ramhnuai mi an awm a, Congress lam atang ramhnuai mi an lo awm leh bawk a, Manipur People's Party lam atang ramhnuai mi an lo awm leh a, CPI Communist Party of India lama ramhnuai mi an lo awm leh a, heng ho karah pawh hianin i inngeih lohna inrem lohna a awm a, a chhan chu political rivalry kan ti mai ang. Khatia politics lama an hotute leh an hotu dangte inngeih lo an nih ang khanin an ramhnuai mite pawh heng neuh neuhah pawh hian an inngeih lo a ni. Midang leh keini ho hriat duh hianin inngeih ang deuh hian awm mah se an chhungril lamah erawh chuan an buai tawh hle a ni tih kha a hriat theih a. Tin, vawiin lamah khan Kawngnunggi khawngnak an ti a, Lal Lal compound, Lal huan chhunga bung thing an ti a ni. Chumi bung thing chu thli tleh pawh a ni lo, tin lirnghing pawh an bawk hek lo, a thli sawp leh ta rut mai a. An bei a dawng em em a, hei hianin eng nge ni ang? Kan tana thil tha lo lo thleng tur chu a ni lo maw? Khawngaih takin thli sawp mah la, I mi leh sa te tana thil tha rawn thlen tur ni rawh, tiin a bulah an tawngtai nghe nghe a ni. Aw aw aw. Meitei ho hi tunah hianin an buai tawh hle a ni tih hi a chhung lamah pawh a hriat theih a. Aw Tin, aw. hmun bakah chuanin hei tuna Ziribam lam te an rawn beih te an han tum thut thut na a chu heng zawng zawng pawh hi nichin a kan sawi tawh ang khanin i keini Zofate min beih tura anni ho hi an hlauhthawnna chin a awm bawk si. Tin, More lam hi va beih leh va beih leh hi chu an tum a ni tih hi kan lo hre thei a, chhan chu Un ni hnih ni thum hma khanin Zonu duty ho khanin bullet proof motor eng emaw ni zat More an rawn thleng tawh tih kha kan lo hre bawk a. More More lam hi han beih tur chuanin an hlauthawng ang reng bawk si a. A chhana chu tun kar khat kal ta a bullet proof a rawn thleng tih hriat a nih atang khanin kan Laipuipute pawh hianin I lai tuna bullet proof motor te kahna tur hian bomb chi hrang hrang an rawn siam ta a, a kah alna tur an ti a, motor pakhat kahna tur hianin bomb panga nga hi an siam a, tunah hian a hmun hi tu chu tuman kan sawi duh lo a, hetah hianin khang bomb ho zawng zawng kha Meitei ho bullet proof leh mine protect Son vehicle heng ho kahna tur hian an siam tawh a. Tin, chu mai bakah chuanin tuna i laipui an siam ho phei hi chu rocket tuna an kah ho ang chiah hianin a thlawk thei a. Kilometer nga atanga kilometer sarih kap pha tura an siam a ni a. Meitei ho an YouTube ah te pawh a viral a, tunah hianin Zo Kuki ho chuanin Pumpui leh missile te pawh an siam a, an test a, an test hlawhtling tawh a ni. Enge a a nat dan, a kah an nat dan leh a hnathawh dan erawh zawng kan hre pha lo tiin an YouTube ah te a rawn viral a, kan hmuh tur pawh hian tunah pawh hian a awm a ni. Chutiang chu a ni a, tunah hian Meitei ho hi min rawn beih hi chu an tum a, amaherawhchu anni ho pawh hianin Min ho phur tho khat tawh hle a, anni ho hi kan sawi tawh fuh ang khanin ram leh hnam ka hmangaih e ti mahse keini ho ang an ni ve lo va, hlauhfa, inhlauh a, hmelma rawn beih an ni a. Keini Zofa, Manipur-a awmte erawh zawng Kan mi leh kan sa, kan ram leilung kan delhna te hi kan hmangaih avangin kan ram leilung tana nunna hlan ngam thak hi kan ni hlawm a, kan volunteer te pawh. Chuvang chuanin huaisen takin kan lo tang thin a, Meitei ho pawh hi an beidawng tawh hle a ni tih kha a hriat theih a. Tin, michina kan han sawi i tuna bullet proof leh mine protect protector vehicle kan tih te pawh kha a kah alna tur an siam khanin i munga vela an kah a nih chuanin a motor a engine a a petrol emaw diesel emaw khami chauh khanin a motor kha a alh tawh dawn a, a han alh tak tak anga a motor chhunga a mihring awm ho a kha chu tunah kan vela sa kan tlan ro ang maia la ro thei a ni tih te pawh kha an inhriat Hei hi a rinawm bawk a ni. Khatiang khanin kan ralthuam hian hna a thawk dawn a ni tih kha i a siamtute atang hian kan lo hre thei bawk a ni. Umm. Awle, a lawmawm e. Nia chanchin bengvar thlak tak te kan han hre thei zel a. Chuan hei kan zawh leh duh chu chu Tun hnaiah Citizenship Amendment Bill kha hman turin an pass tawh tih kha nizan lamah te pawh kan sawi tawh a, kha kha an sawi leh lawk ila ka duh a, enge keimahni tan nghawng thei tur a awm em? Chumi chin atanga Manipur-a awm sa te thlahtute zel chumi kum atanga awm te chu Manipur mi leh sa kan pawm thei chauh ang, pawm thei chauh an ni ang tih te kha kha a ni nuaiin ka hria maw? Hete kha chiang zawk khan kan han sawi thei ang aw. Anni ho ina min phut dan kha chu a tira ka lo hriat ve danah chuanin sangkhat zakua sawmruk pakhata India inchhiarpui sensa sia lo awm a te khang ho an tu leh fa khang ho chauh kha Manipur Khua leh tui mi leh sa dik tak an ni ang tih kha a ni a. Amaherawhchu thu danga kan han hriat theih danah India sorkar laipui chuanin 2014 atanga tih kha a ni leh a. Hemi chungchang thu ah hian kei pawhin chu chiah chu a ni e tiin a dik tak hi han sawi theihna ka nei lo a ni. Hei hi mipui ho tih dan a dang a, India sorkar laipui kha chuan 2014 an han ti leh ta a. Khatiang kha a nih avangin tunah hianin a eng ber kher hi nge i tunah hian kan kalpui dawn tih hi a hriat lo a. Kan sawi duh leh pakhat chu tunah hianin hei tunah hianin tuna Citizenship Amendment Amendment Act kan tih hemi an han kalpui a, hetah hian a rawn finfiah tur pawh ni se tunah hianin keimahni Zofa Manipur-a awmte chu kan awmna tunah tehkhilh nan Lamka District-ah te, Pherzawl District-ah te, a nih loh leh Kangpokpi District-ah te, hengah hianin tuna Citizenship Amendment Bill-a mihring record-a te siamtu tur kha chu Meitei ho pakhat mah an rawn tel pha lo kan awmna hmunah hian. Meitei ramah pawh keini Zofate pakhat mah kan tel pha lo. Zofate chu hmang lem lo dawn lo tihna a nih chu tiraw? Aw, keimah rin dan thu a ni a maw? Aw, nia, a hmang a rinawm lo. Aw, a siamtu tur chu keimahni ho tho kan ni a. Lamka ah office zawng zawngah keimahni Zofate vek kan ni. Tin, Tuna Pherzawl lamah pawh keimahni Zofate vek kan ni. Kangpumpi dik tikah pawh chuti ang tho chu kan ni a. Hetah hianin i a nghawng chu a lo awm a nih pawhin a tam em em in ka ring lo a. Maw? Pahnih khat chu a lo nghawng pawh a ni maithei e. Mahse a zawng a zahin min nghawng pha in ka ring lo. Aw, chuan separate kha kan ni tawh hrim hrim a, tunah hian eng nge ni ram tihfel kawngah ramri te siama hetia inthenna sorkar atanga tihfel engmah la awm lo mahse rilru kha chu inthen tawh hrim hrim a, vang hian helai kar hi engtia kalpui zel nge an tum aw tih te hi thawm engmah hriat a la awm lem lo maw? Hei hi engmah thawm hriat chu ka nei bik lo va, amaherawhchu in kan buai a intan tirh lai khanin hei Amit Shah a rawn kal khanin Amit Shah in Birena hnenah khan Nangin i mi leh i sa phaizawlah, i mi leh i sa te chenna phaizawlah ro i rel ang a, kei erawh chuanin tlang mi ho chenna ramah ro ka rel ve thung tawh ang, a ti a. Khami awmzia kha khatah khan buffer zone an siam ta a. Chu pawhin a an rawn kan theih, an rawn pel pelh theih tawh lovin ramri kha siamsak kan ni ta a ni. Buffer zone kan tih reng reng hi ka hriat sual a nih loh chuanin ram pahnih te inkara awm a ni a. Chutiang chuan buai tan tirh lam atang tawh khanin i kan kara keini Manipur-a Kuki Zo awmte leh Meitei te Chalram te inkarah hian India sorkar chuanin ramri min lo kham sak tawh a. Amit Shah khanin Biren Singh-ah khanin Nang pawhin i theih ang angin i ram i zauh anga a ti a. Kha avang khanin nakinah chuanin i kan pahnih a karah a awmzia chu tlangmite leh meiteite inkarah hianin ramri kham a la ni ngei dawn a. Chuvang chuan ramri kham a nih hma hianin meiteite pawhin an awmna mel kilometre 700 square hi An tawt em em a, awm ngaihna an hre tawh lo a, kan tlang ram te hi an rawn it a, min chhuhsak tum a nih avang khanin nang pawhin i ram i zauh theih theihin i zauh ang a, a lo ti kha a nih hmel a. Chuvanga tuna Phaizawl chin ni si kan ram te hi min chhuhsak a, neih hi an tum ni ta berin a lang a. Chu hei Kangvaiah a ni a, hetah Khuhsa bungah, Singpheiah, Nabilah, hetah Keithel Manbiah, Kangpukpi lamah, Saikul lamah, Khamen lawkah. Tichuan hetah Tingnopal lama Sugunu pelh velah kha tikhanin ramri buffer zone kha a awm ta a. Chutah khan buffer zone ah khanin keimahni lamah keini Zo Kuki fate kan volunteer ho an duty a, anni ho pawh an ram chhungah an duty ve ta a. Khatiang khanin kan karah hian ramri chu khamin a awm tawh a ni. Spirit Administration zawng kan la hmun rih lo e, amarawh chu a tira bul atang tawh khanin kan karah hi chuanin ram ram chu a lo awm tawh ngei a ni tih erawh zawng a chiang a ni. Umm aw a tha e, a chiang khawp mai ania. A nih leh Imphal-ah Prime Minister Modi-a lim te khan hal khan kan hria a. Enge a nghawng kal zel a awm em? Hei, kan han sawi fo tawh angin Imphal khawpui chhungah nasa takin an buai a, hei a tam zawk hian hei buai hi an ning tawh a nia. A chhan chu tunah Biren Singh-a hianin ah mla leh Meitei mipui mi tam tak hianin eng chin nge hi tia buaia keini pawh ei leh inah te kan awmna kan nitin khawsakna ah te hianin hetiang hian kan awm kumkhua mai dawn a ni. Hei buaina hi ti tawk rawh ti tawk rawh an ti a, an nawr nasa a ni. A chhan chu Meitei ho hi tunah Relief camp ah te pawhin mi tam tak nuai chuang hian la awm a nia. Heng atang hianin i ei leh in te nitin mamawh chi hrang hrang inbualna tur ek in zulh in tih velah te pawh hian an buai nasa a ni. Hetiang a khawsa hian nih avang hianin an buai nasa a, hemi buai pawh hi engdang vang a ni lo. Amit Shah Prime Minister Modi Singh-a leh Biren-a an ni pathum vang mai mai a ni. Indo leh buai hi anni ho hian tihfel duh ni se, i reilote chhungin an tifel thei a ni, amaherawh chu min tihfel sak duh lo a ni tiin an thin a rim a. Kha avanga tuna kan Prime Minister Modi-a leh Home Minister Amit Shah a linte kha an hal a, an hal hma te pawh khan han en ula an thinrim zia mai chu an kawr tuna enge kan ti kurta paijama a var hak te kha a hma lam kha an han hawk phawt a, an han pawt kang phawt a, an sazu zawn kha an vaw nghek nghek a nih kha. An thinrimna kha khawvel hriat turin an pho lang a ni. Khami awmzia kha chu A Birena pawh, Amit Shah pawh, Prime Minister pawh hi Meitei mipui tam tak hianin an haw hliah hliah tawh a ni. Indo indovin heti hian buai buai rawh se, hrehawm takin awm rawh se min ti a ni a ni. Inremna Manipur ram chhete hi ching chin fel an duh a nih chuan reilote chhungin an ching fel thei. Amaherawhchu hei kum khat dawn a ni na chung pawh hianin Prime Minister pawh a rawn kal duh lo va, Amit Shah pawh a rawn kal duh tawh lo va. Heti hianin min uiti liam thlir vel mai mai a ni tiin mipui hi an thinrim tawh hle a ni tih kha khat atang khan kan lo hre thei a ni. Umm aw e a bengvar thlak hle mai khan teh Ni kan hriat duh te felfai takin min an hrilhfiah a, kan zawhna te pawh felfai takin min an chhan sak a, a lo awm hle mai. Chuan zanin atan La ngawi rawh. Aw. Kan kan sawi belh leh ang a. Aw aw. Thil pakhat zanina kan han hriat tura ka duh belh leh pakhat chu hei Sekmai lama Arambai Tengol ho an hotupa, tuna Koro Nganba Khuma a hnuai dohtu anga an dah second in command ang a ni a, ani a hming kha Robin Mangang Khuai Rakpam an ti a. Ani chuanin Facebook a a wall-ah heti hian a ziak a, Police te hian Rukru leh tual that ang maiin tunah hian chhun leh zanin min um ta char char mai a ni a, eng chen nge hetianga min um a, eng chen nge hetianga kan buai dawn? Zan mut mu pawh kan chhing thei tawh lo va, chaw ei pawh kan duh angin chaw pawh kan ei thei tawh lo a ni. Hetiang hian eng chen nge kan ram hi a buai dawn tiin Yawala khan a rawn ziak nghe nghe a. A like tute pawh kha hei reilote chhung khanin 300 an tling ṭheh hman a ni. Khatiang kha an ni a. Tichuanin hei a han chhang let leh a an hote tute khan kan u pawh hetiang hian i lo awm ve a ni maw? Keini pawh mut mu pawh kan tuah thei tawh lo. Hetiang hianin Chaw ei pawh a hun takah pawh chaw kan ei thei tawh lo. Hetiang hianin a kan tlan kan tlan ta mai a nih hi an ti a ni. Hemi awmzia hi chin a ka han sawi tawh ang khanin anmahni ho zingah pawh hianin an inthu rual lo va, an hote hian thu a dik lo zawngin mi vantlang tana thil dik lo tak tak hi an ti a, sum hi a ni an buaina ber pakhat chu. Sum hmuhna tur hianin heng misual ho silai keng ve si, tuna a ramvai tengkawl ho zingah te, meitei tiphun ho zingah te hetiang misual hi eng emaw ni zat an awm ve a, heng ho hian sum an hmuh theihna tur a nih phawt chuanin i tihhreh hi an nei lo a ni. Heng ho avangin An hotu mi tam tak te pawh hian buaina an tawk a ni tih kha kan hmuh duh bawk a ni. Umm. Aw. Awle. E, a lawmawm hle mai. E, kan sawi leh sawi hnu lawmthu sawi hi kan ba hle in ka hria a, lawmthu kan sawi nawn a i chungah i lakah pawh a zanin atana kan ngaihthlak theih te chu khati zawng khan ni se a thlirtu zawng zawng te chungah kan lawm a, kan channel hi lo thlir a, lo ngaithla zel turin leh kan channel lo subscribe a, link te pawh a tul ang zel a, a tul ang zel a min lo share darh sak thin turin kan han sawmin kan han ngen tak meuh meuh cheu ni tih kha a tawp khan nan kan sawi a ni e. Awle, a report fel fai takin min rawn pek sak a, kan lawm lutuk e aw Pu. Awle, kei pawh ka lawm e. Awle.